cái gì là ai cho du à vậy chú cần cái đô này nè cần cái lợt mình là bên sắc thêu đô nè anh nghe ôm tịt bao khai anh mà gần là sao vậy chú vàng chuan arwalin kan hau đô này nè thì đã tập pon lâu là kala nghe ni om ti po kan chelawa kalve top mai ni Imo. Dạ, deposit làm hai đó. Riêng là nó cứ đâu rồi. Deposit. Tạo một họ vô họ châu mà. Không sẽ là bạn ấy. Đi nào ấy. Ini nào in phải. Có tạ phải đi xuống. Họ bong in phải chuẩn giả hai deposit đó nó. Mà sẽ giải deposit khác. Mà bọn họ in phải là anh còn thêm lên hơn giả khác có thể. Phải lên thành tính đạo phẩm này. Mà sẽ bạc hạt po kìm là anh làm chút nào hay là lên cả chia cái ăn kìm lộc chuan. Giả hai rồi à? Phải nào? Mà sẽ kìm chuẩn cái lên thành chỗ. Ê. Ai in cái tay bông rồi kia cho anh rồi xé rồi. Anh cảm về đi cái nhá. Apa itu yang dulu macam ais ni? Anh đuổi chết à? ama sabera hian vaki moi tak tak aloma hengti vaki common lo tak tak te an ni hlom ani amoi hlom khop mai rong chi sang sang ania a sen le a hring sen lar moi takani heng vaki te po hi a zong in na vaki om hi kan tilang siang lawanga a sen te chu orange se thum rong te a eng te le khatiang chi sang sang kha rong in chopol te a plain teng te pok ha tam tak helai chunga hian vaki a oma a hmu nomin mit atlei khop mai vaki chi sang sang rong chi sang sang a tam khop mai lai na lian po hi an lian ani heng vaki ho hi now tene na kal kan nia helai a hian
thla te ka han la ho ve ani Aizol zu hi a special na riau a oma India ram chunga mu lo tam tak te mu tur a oma hemi hun ga hankal thei po hi kan van nei hle ni helai tu na kan mu la hi wahai ania wahai a po hian chi sang sang hi an lo oma helai po hian chin hi chi thum an oma ni an mu noma an lian tha lom khop mai en kol tu ten an kol tha ti a hriata hei hi vashit ania helai hian lo boka helai he sabavar chi an lo om ve le a kan en tak te kha wahai kha ni tuna savom kan ven le don ani an lo chuak tak mo kan en chinang ran sa then khathi chu an room aten lo tombo wa mu thei lo te hianin a lo oma kal lai fu lo phei chuanin mu mi lo ten ho le thei ni hei savom chuan chu alai lo nia an lian tha thel khop mai hlaom takan ni an thawa an mum kang mai ni so la san pakhat lo kal phei til mai boka rama chuan in to kila chuan kan chi ai kan mangang ve na sakhopang le heng savom te hi
an scientific name le inge ni ti khachu kan soi fia theilawa hetian pong po en top mai hi kan nia an lian thalom khop mai helai hian savam pathum an oma munom tam tham takani tlak pal hung chunga hian tlak pal chi mi ani lawa e film khurpo akal te poina kan film khur tlan angai hle ani e tlak pal hlau chuan chuti hlau chu ani dona chu wang chuan e he video kal tlang atang po hianin film khur turin kanan cha ani e an lian an hunom khop mai heng lai pa ka kal titan hian chol ha dam na mun tina hian an siama a ha dam thlaka ati chi khop mai heng lai mun te po hi chol ha dam na mun vek ania chuan a kha tok hian bollo bom ma oma bollo hi an ngai poimo hle a chu wang chuanin atlo te pona kan film khur angai hle ani bollo a hian bollo bom te man tangkai sam kan tum don dia tin heng ransa om teng te hi ain kol tu te hian an mamuang tok eile in tur an pe a an shisel na thathei turang ber hian an en kolani ti kha kan shet pui a tha chu wang chuan kan thil ken lu angte kan pe ka kan ei tir mai kha arem chang lo ti kha kan shet tan kan soinon le du bok ani helai poin sa zu kalo ma lian thiel khop mai pani anoma helai hian adum alo bok boka hetia thlamuang taka anmani ram ang chia ram hnoya om anga an tal theina hmun an nei hi awan nei thlaka an mani po an hlima an thla amuang hle ani aki po a hreu tha hriau khop mai munom takan ni kan kal hi an jing choi khamvel bor ni om takania chu wang chuan an chol lai aniang an vei le vak lawa tian an loading lai te le mihring thawm an hmu hianin nge ni
tlo tu hi an tam to thin em awang hian mihring thawm an hriat te hianin tian mihring hmuh tur te hian tam tak hi chu an in lar la mihring an hlau tawh lowa mihring hmuh thei tur hianin an in lan ve thin bawk ani helai hian nge omani ti kan that chi alawa helai room a hi chuan a compound an hung na hi nai phal ani bok lo ani chuan helai kangaroo katimaya avar oma hetiang kangaroo var hi khavel mun sanga po hianin awang em a keinin helaya mani rama en theya alawom hi kan van nei hle ni helai hmuna hianin en thein omlo ta se chuan ataka mu har sapol tak tur ani khovel hung sanga tamlo le omlo angchi te po helai hian hmu tur a oma kan van nei hle a chuwang chuan he sewan kloa kaldepona duat taka uluk taka kan enkol ve hi kan mo phuna le kan ti turani ti kha kan soitel le du sham bok ani alian lituk vakti apui tling po hi chu tilitukin an lian vak lo ani kangaroo po hi timeila alian vak lituk lo ani kum som pahni tanga som pariat som panga thlengvel andam thei ani kangaroo po hi amunte ango tha ramsa te tan po a chenna mun tha le nuam tak ania ram hoi ramngo ang chen an siama amunte po thingle mau te po anen kol tha ani ti asiata an him lim nuaya po
atlo tu ti tan pon kan thla amuanga kan him in ompo anuam le ani heng ram hnuai ngon hnuai a hian adai po adai nuam song song hle ani tin hilai hian thlak puina tur thleng talep te an lo siama amoi khop mai chuan abul mai a hianin cholbuk an siama tin helaya zukal tena eile in tur kan lu te helai hian eina hmun an lo siam boka hmun fel fai tha tak mai henglai hmuna an lo siam le zel te po hi a fin thlaga hetian chung kuaten thian za hawanga tlo te point eile in tur teng te po kha helai hmuna hianin ai theya ma hmun ma a thak hop mai tuna hian sakai omna hmuna kan kal don ani kan vathlenga hi pakhat chu alo ngat maya anilum alo ai nge ania thing bak noya lo mudar dar maya ahadam mel khop mai che sakai hi lian thathel thol khop maya chuan ali lam panga che point sakai lian tak mai alo ma lian thathel thol pakani hei po hi ram hnuai ate atitla hui anin huthutila chuan kan chi ai na sa hle ome in kal po thelawin an siama hei nge ni a chan chu kan sa chuang lawa amaro chu sakai lian munam tham tak ani alien khop mai amaro chu tha azali tuk to lo a ang dewa aum dana hian alu bote lian beu nia rap thlak takani lian takani amunom khop mai hetia tv a ena hian hmuna hianin aro puya amunom le zual zo kani an kalkual ngoda tian hung le lampang mi nen khan in hu thei hin an siam rang thawa in be thein timayang khan o te thom te han chuak ha chuanin anin zui hian tian bangdana hian ai hu be thin ani tuin tur hi tian aram chunga hian an da ngala tui che a faina chuan kan krasana hela hian nge ni lo om le sanghal hela in lo om le ni sanghal
hei po hi lian tha khop mai sanghal ani hei hi alian tha khop mai sanghal lian tha tak ani helai hian lo da le boka hingle maute a tha a aram ango tha a anhoya zu tloa kal te tan pon adai lim luam mani chuan helai hmun a hian zong mai sen kan tiang mai chi khan lo om boka thu lai te khon thua en lo dak fara thu te an lo in pe ani anin thlapung ve nge hi ni nè tên pedia idea mai hết tiếng ai in thả thế à cần xem hi van này thả cả anh in thả thế chuan anh in thả bung zel don ti na kha ania avan này thả cả soi tong khan hết tiếng à sisel thataka an lawm thei nan e ain kol tu ten anen kolanga keini atlo tu te point duat taka kanen kola ain kol tu te du danang kha dan kan zom sham kha apoi mo hle ani keini na kan du kan vo pe khan an ma ni tan te pon sisel na tan ten alo thalo theya chuwang chuan kan kenang ang kan huang ang kan pek mai kha afu lo ani ti kha kan shet lana tan kan han soile ni se
Hello hiền hà hú ảo mà aron lar thadu vak lawa kan han au vel china mishing na an sha manga ka han sam che che hi chonin an non sam ve mai jelani ama khop mai panhi pathum vel no ma helai hian an thom po an na hle ani khi lại thình bộ khi nó mà tiêm anh sa mang đeo căn sa hít cho nên mình non chọn về cúc cái gì này chọn bắt khát khá local phaya hay aron in phar nó sao vậy Muno masin video te du danin kan la thiam lova a phele engma deu te po atam ngei arin oma chu bang chuan mi she thiam te po kha kan han deal an bi ruwa ani chuan khongai takin he video lo en tu te la subscribe lo te lo mani chuan khongai taka min lo subscribe sak turin kan ngen cheu ani tin a thai phei chuan comment le like te po min lo ti sak turin kan som bu mok cheu ani e phir thui mai Straight rồi. Hơi là rồi hết cắt. Anh lâu hơi thử rồi. Aron chụp lá đi. Đồ này. Khi anh lâu khi. Thì anh lâu khi thì. Aron la thad vak gulawa chu an ga han chang lui te wa tiang deuh taka athla la kan du wang khan kan han chang lui deuh ani aron chuk thad den mai Mission hian kan en kual deuh thaba wang hian aron in ngai chang deuh phot ani Hey camera. Ha tấm thuyền thế không được lạc lọ thấy xin Ta cái răng khá về mấy tớ tất con Chị Phân nước trắng em kal moi lo ve tak chu ni Đây gì à Hi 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 alu dan te so star khom mai ha na in alu ta dum zo kha aron chuak le a boruak
chin chang a ron ngai chang ani lut le a ron chuak le tian pak chung a hianin zonin intiana public tan mi puitan an lo siam sa vek bok a na tlo tu ti tan zon lam thiana tur kha mun tina hianin an da bok a nghe tí từng này Không phải sư phẩm đơn nhở, lúc ở thơ Kì Hey.
lai hian muluk kol an lo da boka ei po hi an hu nom an lian tham hle ani hetian thil pek thang an ni ti hi hriata pe mihring hi han kal hnai la thil pek bei sei hianin an lo hoi vel vela min lo chang kan pek kha an lo chang ani Ngai ban zong chi sang an lo vele zong lian chi kan tiang kha an nia an ni hen la pui tling lo deuh nge ni an lian tha khop mai an ni po helai hianin an cheng tam tak anomani helai hian hei hi saphai nia lian tak ani lian tak lo in kual rui maya chuan helai hian a pia hianin ai lian kha an lo da le boka minen run maya a zamom du ve khop mai en kual rum mai ni turu khop mai lian tak ani lian tak en kual rui mai ni ara phak jok muwa som jok ani chon he lai po hian hei lawin zem kual vela a min to chuan ka tok le dang ti ni om tak hian an lu hi
in ring sign an lo da hei kwal ru mai ni turu lu tuk turu takani rap thak zo khopin tam taktan jon ra pom lama te po akal theyo me alian hle ni helaya saphai te hi chuan he la hianin ole aloma lai te po khuan anoma ase ole hi lian lawa ole no te ania Mizoram ma khan tianga ole atak taka kan han hu thei te hi kan van nei ani ole hi chelo he nom rei thei he lian thoi sila a nga hlelom khop mai anga helomin hu alen huna an len huna mu an ha helom cha kom ko mai chu wang lian thuai thoi turin du sakna ran han hla ani chu sem na te lo tha sila lo lian thuai se ti kha kan du thu sam ani a kan du sakna kan hlan ani a chona pia hian saphai var lian zot sei tak mai kha lawom le a chual mai a avar phei hi chu tam tak tan chon ten om lama akal theyo me an ngau nuak an var pur mai boxia an chual mai ni chu wang chuan avar kher hi chu tam tak tan chuanin ten om lama le ra pom lama te po akal thei arinom chuan he lama hianin vakivar aloma hei po hi common lo takani parvavar te hi chu hmu tur atama ma se vakivar kher hi chu a common lawa muntina hmu tur om lawa chuti rualin an var mai pialama hian an tukhuma hianin a ki kati chuan adik chen ka se box hi lawa a eng hian ron tor chuak ngau bokani anang dai khop mai an moya hetia du thu sama
thamuang takan oma an chetla hi mu anuam hle ani an sampo an sam ding chen pakhat orol poi ring takania etianga han bevela min chang niom tak hianin min thon ve tei ve rengani chuan keini po kan phangna se to boka kan rilte trama eile in tur kan siam te heng hi kan ei don ani kan ei na mun hi na chi na kan soi tak na huna khan kan ei don ani keini po hian hetianga eile in na mun an lo siam le zel te hi a fin thlaka a chang tum le ani lakal lote in lo mani chuan lo vocal ve nge ula lo ve en ve ula ti kha kan du sak na cheu ani a mu noma mit atleya kanin chhir lo ani khitiang kan tui botol paite kan nei in zong zong hi atira kan soita rang ge ta khanin kan entry veka kan zialu tir vek ani chuan botol pakhat po khi kan hon chhualo chuan cheng za kan choi dona kha akal tena kan hriat apoimo hle ome cheng za choina hote ani a choi lo na po hote ani kan ken lu ang kha a compound chunga pei bo lawin hon a lak le vek tu ani chuan kan kalna khan kan thilei na huna khan naute ten lo kala naute mel thadau mai fel deu lo kala mi anel ve mema chuan thla kan la ve hrim ani fel khop mai lom nuamatia mi a chon ve ruta fel ve khop mai naute mel tha deu ni ani shisena thatak nen lo om sila lo damin lo thang len thoi se ti kha no ti tan po hian du sakna kan hlan ani chuan khi lai hian sawan pakhat lo thu bung mai poka ne lom lo bur khop mai lo thu bur mai ni khi chuan kan video te kan ti top donanga helai hianin liking ti meng lian pui mai an lo da hi poi rong sang mai ania lian takan ni lian tak hi khong ai thla ko ma ke le lampang hi abula ake pha ke tang hi anei lawani khong ai thla kom khop mai ki ake khi bul tlatani khong ai thla kom takani chuwang chuan lakal lote inomani chuan heng jute munom hle a mit atleya chuwangin in local ve kha kan du sak chu ani tin khongai taka he video lo en tu ten soi tong khan min lo la subscribe lo ni chuan khongai takin imi subscribe kha kan han deal non le chu ani video en tu zong te viewers le subscriber zong te resell na thatak lo nei ula video thara kan hole theu don ya in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soye lome